ole hei hi chalfil tlang trio chhum ani hi a mawi te sin o ti hian ni chuak mek a trio chhum han mawi zia khu an thlir ve te ule hulai tlang kar te khu kan zo tlang ram nuam ti hi alo hril zo nge ye ei chen then khat te po zing da thuma tangin an ron kalania o hei ni chuak mek ania ti hian han mawi kher ngai vele na chuak kan thlir ni va hlim om te em damman a va om thin vele